KL Mizo Production channel ah video thar nen kan lo kir leh ta a, hmasain kan channel lo thlir tute KL Mizo Production channel hmingin kut hrih loh chibai kan buk leh vek chu ni. Tun tum kan video tur hi serthlum leh nimbu huan nei te tan bik chuanin thu bengvar thlak tak mai leh hlawk pui theih thil a nih dawn avangin nimbu huan emaw serthlum huan emaw i nei dawn a nih chuanin lo thli a tluanin lo thlir ngei ngei la tin a nei tawh sa pawn tluana thlir ngei ngei kha a hlawk thlak dawn a ni. A chhan chu nimin mai khanin ah tunlaia serthlum chungchanga rawn lar thar hluai Doordarshan ah te pawh an kawm a L P S a te pawh an la kawm leh dawnin ka hria a Pu Lalkhawsiama Vaphai khua fapa khan min rawn tlawh nawlh mai a ah tam leh zuala kan product kha hman an duh vang khanin ah mahni lawkah a sing a sing tel meuh a min dawr tawh hnuah khan tun hnaiah hianin sing dawn laiin min rawn dawr leh a a nin a rilru dana kha ah min ti beng var khawp mai a serthlum ngawr ngawr chu emaw khatiang ching lo khanin a karah khanin thlai thar theih dan hi awm lo man le a ti a chu chu ah hemi kan product hi in han hmang a nimbu ah te serthlum ah te in han hman khanin khang kha thenkhat chuan a hmun nei zau duh tan khanin sum sen kha an la hma riau mai a chung sum cover na tur atan khanin. Insum sen hmuh let lehna tur atan khanin a karah khan thlai chin theih tam tak kha awm ve a thenkhatah chuan a kar awl te a lo zau deuh a khatiang khan chungah chuanin sam tawk bawkbawn hmarcha tih te kha lo thar theih ve zel dawn a ni tih te kha kan han ngaihtuah chhuak a chuanin umm chu mai bakah ah kan thil kalpui Mek Intensive Agriculture kan tih nen pawh hian a inhmeh khawp mai a, serthlum chauh thar lova hmarcha bawkbawn sam tawk tih te kha in thar khanin kha khanin in huana thar chhuah kha a ti hlawk ang a, huana thar chhuah seng tura kha a tih tam khanin a management atana a enkawlna tur atana insum sen kha tam takin a cover thei dawn a ni. Chumi tan pawh chuan kei pawh hianin Serthlum leh nimbu huan ah kan nei a, serthlum kung zahnih leh sawmhnih tih bawr vel a awm a, nimbu hi kung zali sawmnga tih bawr vel a awm bawk a, ah chung ai chuan a tam deuh hlek mai thei. Tin, a kar awl zau tak tak ang chi kha a lo awm ve fur tho mai a keimahni ah pawh chuanin chumi chu engtin nge ka hman tangkai ang tih kha kan ngaihtuah zui ta a, chumi Pu Khawsiama fapa min rawn thurawn bengvar min rawn chhuahna zarah chuan chutah chuanin ka tum dan chuanin nimbu leh serthlum huan sam nan chuanin kum khat chhung hian cheng sing thum tih bawr vel te an han seng thin a a katna nen a damdawi fertilizer kan pek te nen chuan senso kha hau tak em em mai a chumi chu a sam nana cheng sing thum vel kan hman tho avang khanin heng. Umm a sam ngai lo a hnim to lo turin law law a enkawl ka duh a chumi atana ka hman tur chu L S Acrobase Solution C hi ahh ka hmang ang a chuanin ka huan hi a zau lo a tin hnih hmun ai chuan a zau deuh mai thei a tin thum hmun chu tling lo deuh mai thei chutiang chauh chu a nih vangin hemi hi liter sawmnga vel hman ka tum a ni bottle khat hi cheng zali man a nia liter sawmnga chu. Umm cheng si hnih man tihna a ni a, chu chuanin a sam mana ka sum sen thin kha a rawn cover nghal mai bakah khan a leilung kha a ti tha dawn a, chuanin serthlum leh nimbu tan thlai chaw tam tak a chhuah dawn a, tichuan an lo hnim loh rauh rauh si kha chuan a karah khan hmarcha te bawkbawn te sam tawk te kha thar kha a phur awm em em dawn a, chuanin a hnim loh na nana chuanin. Hlo thlawh kha a ngai lo bawk dawn nen khanin chu chuan min ti phur em em mai a, hemi hi practice na ka nei tawh a, green house ah khan khami video lo en duh tan khanin green house a kan tam chinna vela solution C leh C O C leh hormones ka hman danah khanin enge. Khami khan ka hman zat te ka sawiin ka hria a kha kha video K L Mizo Production channel ah bawk hian hai chhuah tur a la awm a khang te kha lo va en leh ul a green house neitu nu khanin ah mi green house ka enkawl a nih vang khanin a neitu nu kha chuanin thla khat danah hian chuan hlo thlawh ziah ngai sin mawle a va mak bik ve a ti a. Thla thum ah pawh khan hlo thlawh tur kha a la awm lo reng reng a, hlo kha a thiak ve tawh lo reng reng a ni. Chu chu solution si hnathawh hi a ni a, chumi a green house ka enkawl dan ang chiah mai chuanin ah nimbu huan serthlum huan tih kha enkawl ka tum a, chumi a hlo tiak miah lo tur chuanin umm chi chi chumi chin hnih leh chanve hmun velah chuan hemi L_S agrobase solution si hi umm. liter sawmnga tih vel kha hman ka tum dan a ni a chungte pawh chu a result kha kan la rawn update leh zel ang a tin a kar awl thlawh ngai tawh si lo khami a awl hman lo awm mah khanin hmarcha te bawkbawn te sam tawk te tih kha kan tum a chung aia a hlawk leh zual dan pawh tur pawh chu la awm ang bahkhawr te han theh khanin khang hnuaiah khan tha takin bahkhawr te kha a la thar thei a ni. Chuang chu mix farming hi kan kalpui a ngai a, chu lam hawi te pawh chuanin video te pawh kan la siam leh fo ang a, chuanin sam tawk enkawl dan te, bawkbawn enkawl dan te, hmarcha enkawl dan te pawh kha a tharin kan hriat chhuah thar belh zel kha kan rawn sawi leng a, kan video hmasa a kan lo sawi tawh kha a tha lo e tihna ni loin famkim tawk lo. Lai kha khatih hun laia tha ve khat nia kan hriat si tunah hriat belh kan neih leh zel hnuah hianin an update ngai kha a awm avangin chuvangin video thar kha thlai hrang hrangah khan kan rawn siam leh dawn a chuanin next video atan hianin hmarcha enkawl dan tih kan rawn sawi dawn a ni chungte pawh chu in lo thlir anga nimbu leh serthlum inkarah khan hmarcha te in lo thar hluah hluah mai khanin ah engzat nge in kha khanin ah quintal nga pawh han thar ta ula chumi quin hmarcha quintal nga chu in han hralh khanin umm B_O_F engzat nge chu chuan in lei theih dawn in serthlum mamawh in nimbu mamawh kha chu chuanin eng emaw zat kha a rawn cover mai dawn a ni. Chu chuan umm hlawk zawkin nimbu leh serthlum kha inthar belh leh bawk ang a, chuanin nimbu huan neite tana bengvar thlak ka tih deuh mai chu Thenzawl Pi A Tei Renthlei khanin ah tumkhat chu min rawn phone a, Pu LS kei chu nimbu enkawl dan hi ka thlak danglam tawh dawn a ti a. Engtin nge tih ang ka ti a, do ngai khawpin ka rah tir tawh dawn a ti tawp mai a, confi em em mai a ni. Khatiang khan do ngai khawpa nimbu rah tir dan kha a hria a, chumi a hriat chhuahna hnara chu kan product hmang tho best organic fertilizer chiah puam kan tih kha a ni a, kha khanin a ti rah duh em em mai a, tin nimbu nei tana bik tha ka ti em em chu kum tluanin par tir ila. Khum tluanin rah tir ila a rah seng hun tawh kan seng khanin a rah sen aia lian deuh a par mek khatiang khan a indawt zut ang a kum tluana nimbu kan seng theih khanin kan hlawk hlei hlei dawn a ni chutianga enkawl dan te pawh chu kan video thar kan la siam zel ang a tun tum kan next video atan hianin hmarcha enkawl dan bik kan rawn sawi dawn a. Min lo thlir leh theuh dawn nia, thlirtu zawng zawng te like te comment te share te kha min lo uar sak leh hram hram turin kan han beisei thar leh cheuhin kan ngen thar leh cheu ni e, inzavaiin mangtha leh vek phawt u le.